he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie sang zakwa somkwa pakwa kumtop December ni somthum jing kar ania hemi kumpei chuan kumlo thar tur chu kum sang bi thar ani don awangin mipui kan phur le zuala mani zon thewa thei topin kalin buat sai ve ani kha kum sang bi thar chuan thil tharon her chua pui be sein kumlo thar tur chu ngak lel takin kan thlir thup mai ani chu ti lai chuan Canada rama khopui lian ber Toronto khopui pa pakhat chuan kum sang bi thar lomom tak chu mu ve man lovin khopui chimlam parking lot pakhata aruang alo letreng maya chu ruang chu na thok turon chuak ma deuh ten muin police an hriat tir ta ani alan dan maya chuan mi kuttuar thi ani mela a taksa mun tam taka vina le zaina hnu ma akak dei duaya akut zungpui pakhat chu abung titi boka tin ti lui ti hriat takin a ngong hnung lam le a hmalama zayani boka chu tiang kutin thlak na rap thlak le nun rong an mu chuan ruang lo mu fo to police ho meu po an check tlok mai ani ruang charani ta ka chuan zona masaber chu tu ruang nge ti ani lo theilowa van nei thlak takin ake korip te a chuan TV bill pek tur alo akhlau maya chu bila chuan Muhammadullah Saigani ti mingalo in ziaka no chitu te chuan an chui zui ngala Saigani chu ama ngei chu ani ti an hre chuak ta thuai ani he lei hring nun zin ko a hian hring nun hi affair lo ti du tan chuan affair lo thei viau mai khosak na munina zir lo chuan mi hring hian kan ni tur kan ni phak lo fo thin Saigani angei po hi an ram Afghanistan a chuan Dr. Lai ani vea ma se an rama chuan khosak ol sam chuang tlat lo chu wang chuan nun nuam zok be sein Canada rama anu pui le afa te panga chu apem pui ta ani amai ro chu a doctor certificate chu Canada ramin apom ve miau lo wangin doctor ve meu sikha tek sikhalin e zong ta zok ani amai ro chu Saigani hi mal somna chiar thiam chi chanto ka lungoi thei tak mai mi alo nia nupui fanau chomna tur thok chuak theya om chu alom thiam em thin a motora chuan damdoi lam le khabueng motal a chop reng thina engtikai mo chuan anrama kir lein a doctor na chu chhun zom le nge ye du thu a thian hnai te na chuan a soi thina ni ome chu suang tu nai ro chu van doi thak takin atilo tling man talo ani Toronto Police Detective Inspector Koribo kasi kai shwa investigation team te chuan nu chui na chuan an thok chan ta ruang charna hmuna chuan nu chui na ta na poimo tur thil mai nei hau lo turin an han endik masa minaranin kan en liam mai tur thil an en liam ve mai lo thin hi a train chuak te danglam na ani ome atisen chuadan chuan an mit ala ngala darle pernei noyom lovin atak sabula chuan atling deuh topa halin beilet na hnu mai mo po pakhat ma mu tur om tlat lo chu chuan rin dan pakhat anei tir ngala Saigani chu chulai hmuna tha ni lovin mun danga tha ani hnuwa arwang chu chuta chuan hnuchi ani tina ani mel a hliam then khatte akut zung pui bung trep te chu amalo in ven lama ator ni nge in alang boka amai ro chu tiang in be hnuwa hliam na satak tur ani chuan avela chuan hnu maom ngei tur ni lain chu tiang chu mu tur om silo mak hle mai ole kan kal thui mai in like han ple lokila tin he channel i rola subscribe lo ni chuan khoi me subscribe sak ve mala notification kai on page 1 video thar lo chua piang in if first zia thei don ani nu chi tu de chu zual ko na thok turin Saigani at chena ina an vakala anupui na fisain alo dong songa athom no hak te an sei chuan an pange ni thu sein alo tuar na hle
ina chua san pain an pa chuan bank ka dalu tur paisa fai cheng eng maza taken chua thu asoya ama poin langsar takin atek se chunga paisa chiara atuk ver tagin mi pakhatin nga de uvea aron tinin asoya chu tenga paisa chiar chua himlo ema wangin ti to lo tura ashil thu te asoi boka kha pang kha atong lenga a paisa chu a thi chan ani theyangem thupoi mo turo mangtian ngai thlak nuwa nu chui tu de chu station lampanin an thok chuak le ta saigani chu taxi driver ni ti ten an hriat chua nu chuan a motor chu zon chuange nge yan du ta arongan charna mun kha anin thana mun ani silo chuan a taxi chung nge ya tha ani thei tian hria chu ti lo ni hlau chuan evidence po a om nge a be seom le ani ti chuan a taxi number te chu radio lama an puan tira darka reilo te ami puite chuan chu tual thina rap thlak chan chin chu an lo sheve ta abik takin saigan yang boka taxi khala ezong a driver puite ho a thong na zual le tol thattu chu man chual ni box si lo nen saigan ya tonang chu an chunga thleng ve theireng ani ti hriain an tri deuh du khloma an motor khalpa te chuan an in veng deuh urun to thin thi thlamuang takin an na chu an thok thei to meu lo melrin helom deuh hlekin man an tum phei chuan man theilo tin an tlan liam san zung to mai ani tunge tol thattu chu niang engwangin nge saigania teang pain ngai tlom lutuk mi poi soilo hlim thei boxi chu vai somnga chuang te meu an vi ngot chu le engwanga bung lek lek khopa ngong zai du mai nge ni zona chan tura la tam khop mai lusi tu te chuan ruangan chara tanga dar kar som pani nuwa saigania taxi chu an mutsuak ve ta hlol maya an che na tanga hlavak lova bazar motor dana hmuna fel takin aloin park thlapa taxi sign in ziana light po alo la eng nge ani lusi tu te chuan taxi chung chu an ruang charna hmun tluk zetin misual nu chuina konga atangkai thei tian hria ti chuan uluk mang tarain an endik ta alo turu buru ngang mai alang thei chin chu thisen hlir hi ni maya arwang bula thisen tlingang po khadilovin a pher dar nuai maya chu taxi chunga chuan an tal na sa hle ti hai rual anilo asit po lo thler nuala anin beina lama thler ani mel hle tin taxi chunga po chuan kut pha tha thisena khat vekhi alo chuang kal bokani anin beilaya saigania mangan dan turzia chu a chungte tan chuan ngai tuangam po ani om love tu chui tu te chuan thisen sample te chu endik turin an la tin samzai le la zain mut suak nual boka chungte chu laboratory lama chuan an thon phei boka samzai le khol la zai te hian danglam na bi kan nei thawa aputu samzai mo athom no in belte nen han khai khinin evidence tangkai takani thei thin ani amai ro chu boina lian tak mai om tlat saigania motor chu taxi ania michitin chitangan chuang nge yanga samzai mo le zai mo po charin aputu mishing zong chuak ma se poi khoi tu han pu ngot chu rem don tlat lo chuta le zai le samzai la chu anan munem em mai le ngala an hon rui maya amalte te DNA profiling ti chu thil hu phurom thamani don ti a chiang reng mai lead investigator koribo kasile a ho te chuan mason nan nei hlei thei meu lova mita mutu emo rin hlel tur takngial ponom box silo anu pin afisai soina enga tangkhan tuemo in asum it wangin athat nge nianga passenger swala tong fu zok a taxi an dap kwal na la a paisa kol saing mo zat chu khoi lovin alo om box sia in thana dang dai tak chu ni veni nu chi tu te chuan taxi company lam record an cheka a thi don ni chuan tu ma alamemo a thlai mo record an nei lova min an mangani poin kong laka aphur chapan ni dona tunge ti hriat chua har sakhopang amai ro chu vanei thlak takin taxi an va hmuna buldor banga chuan CCTV lo in vua hlau maya chuta tang chuan thil poimo tak hriat chua thei anin be seita
rang takin chu CCTV video footage chu station lama an hon ngala uluk mangkhengin anan endikta dan naranin chu video chu alo fi alo em maya nu chitu te tan chuan bi uluk angai heavy khop mai amaro chu fi alo viau ma se dor malam kong pia changa saigania taxi ron tlan lut lai chu amu thea anan en zela fia vaklo ma se rinai tak chuan atang kai theidon tlat mai le aron tlan lu tang chuan mun dang mel buai lovin adin na mun chu pan ngal nala taxi lai chu changin a enga a changin a thima chu ta tang chuan tuina ma taxi kong khar chu a hongin a khar vel tia hria thiam thei ani chumi hnu loka chuan abul chia motor chu chak zetin a tlan chuak ta daya atlan chak dana taxi ron kal kha chu motora chuan in sonin atlan chian nge in alang ma se video a chuan motor tlan chuak ta chuan number le a motor model vel te eng ma mu chian theilo wangin han chui zui mai dan om tlat lo amai ro chu ar tal dan chikhat chi om lo an tiang deuh khan chui zui thei dan tur chu kong dang alo om mai thei chu motor chak takaron tlan chuak chuan a chua don lai khan motor dang pakhata tai trap ti video tang chuan a mu thea chu motor khaltu chuan a motor tai lek lek tu number chu vanei thak taka lo chin chia hlau chuan an nu chuina tan a tangkai hle don ani ti chuan media lama tol that tu chuan ani nge an hriat motor in a tai trap kha police ne na rodin hriat tir turin an ngen ta top maya amai ro chu chanan dong har phian mai chu tia mi pui lama tanga report an ngai chan pa chuan nu chi tu te chuan video chu uluk takin an zir chiang lea chu thil thlen hun dar karvel te chuan chu chua thei chuan an nu chui na chuna satakin ti ol sampha sot don ani saigania taxi ron tlan lu lai khan misual tlan siat na motor ni nge an chui tu te nan rin kha lo din lok to wangin chu motor chu eng tikaron lut nge tian an en masale te a zingdar li le minute somnga parking na hmuna chuan ron luta ti chuan anan ngak le dewa motor atang chuan mi pakhat hi ron chuak tangeya toy khomuang lovin marlam chuan lama a chuaka chu saigania te in lamani nge a thil chu ain ka puk cho chho tanta anu pui seidanin saigania khan zingdar ruk le minute som panga vela ina chua sana tin a taxi parking na hmuna aron tlan lu kha zingdar sarini boka chu tiani chuan misualin saigania tha hun le aruanga the thang chung ba ka a taxi ron nu chele thleng chu minute somli panga vel ba ka di thei talo shimani chu wang chuan thil thlen dan chuan an chut neu newa tlan chiat na tur motor lo in choplok diam dana te atwal tha chung le thil ti fel chung ran lutuk dana te chuan in ti thin rim thut in that pal tai mo poisa in ruk saktum na lama in that pal tai mo lama in fel taka engkim ruam han sa diama in tha na lama ni an ring ta zoka tin poi khoi tu chu saigania sha chiang tu in atanga a chua hun le a hun man thin dan engkim sha chiang takani nge rinom ta hle bokani saigania tha ni atanga ni nu lek January ni kum sang nia poi khoina danga thleng le ta tlat mai an victim chu saigania ang thowa taxi khala e zong ni in chema vi hlum ania chuta an nu chui mek na Toronto khopui atanga hlalote Brampton a mayala ni zui boknen Canadian mipui abikin taxi driver te tan chuan thlamuang taka omder darna chini to hau lo an chunga po thleng ve theirenga ni tin shein police laman nor veta thunei tu te malak dan chu du khoplovin kholaya lungoilo nan lan tir veta sup maya nu chui na chu chak zo ka thok tur tele taxi khaltu te sahim na tur dan thar siam tur te anorin thoman lo nei veta lui maya saigania vuini te phei chuan taxi maka taman pung kho mani nu chui tu te tan po pressure sang ta hlea poi khoina pani te chuan in zom nan neyangem mi pakhat thil ti ni theyangem kiltina zona hlir chana ombok silo hui ham kong le lama chuan hetianga mi pui lama tanga norna na sa chia hian nu chui tu te tan thanem ngai luata chet swala ol hlea tol that tu man du wanga anilo man ngotte nu dik lo chui pal vak te ol hle chumi te chuan ni nge yang
ti ngal ngot te a fu berlo mai thei a thiam zok thiam lo chantir pal mai teola tin amo phurtu dik tak te tan tlan bo na hun te kan siam sak the ni chu wang chuan Geronimo investigator te chuan ngai to na film man sham kan tum thin don nia ole kan hu chui na let le tong chutia investigator ten film khur tak man mo tak sia nu chui nan kal pui lai chuan van nei thlak takin Brampton khopia taxi driver that tuarin hlel mi pani te chu Brampton police ten an lo man hlau maya Toronto police te po chuan chumi te tho chu saigania Thihna mo phurtu te ni thei ti hriain a hmuna chuan an vakal ve ngala amai ro chu an ni man pani te chu saigania thani lai khan case dang wangin zela lo tang reng hi lo nia an mi zon te chu an lani te chuang lo ti na ani chu ti lai chuan taxi driver lungoi lo ho chu an la beng cheng khop mai an thil phut te chuan ngai ve na hlo tok lowanga in Toronto Police Headquarters lama chuan an pung khom lui renga Toronto Police Murdabad tin an lo awrual ve te po ni ma na nu chi tu te tan po alu hai thlak hle an om mai big lova rim takin nan thok ve renga ni ti mu pui da shil sha turin press conference an ko hiala khisu chin fel thei nge in rin thu te an soi ve ta tin miswal chuan hliameng motal a tor ven rin thu te soin a chin chang hria chuan police ten hena ron hriat tir thuai turin mi pui te an som boka ti chuan le police te chuan amma ka tam report an dong ta mi pui te chuan mishing rin hlelom deuh ni an hriat te chu an ron report ta mia maya chen khat lai nan pasal hlui te ti mol phone chan sa manan lo tum ve bok pui mia takani nu chui tu te chuan chung report ron lut zong chu amalte te nan lo zir chiang veka tu bel chian do lo tam takara chui zui tlak nialang report rin tlak tak pakhat andong tanol mai papakhat hian tual thana hmun atanga hlavak lova motor pakhat rau san niom tak ni khat chung ngai ven tu nei lova ding to aom thu aron soya an tun lai bo ruak zong nen chu motor chu arin hlelo me ma wangin a theang angin lo en dig ve to nge a chunga chuan chemte pakhat a chara chuta chuan thisen niom tak akai bok nin aron soya ni lead investigator Koribo Kasile anau te chuan an thudon bozuin chulai mun chuan wapan ngal thuaya chu motor nei tu pa po chu an man ta thuaya amai ro chu thuan an zo fiana chu pa chuan tual thana thlen lai a om na chu chiang takina soi thei tlat maya police te point thudi ka soi nge ani tian fin fia thlap boka tin motor chem te an en fiana la thisen ninge ya an hriat chu rong le kaloni boxi alo tangkai heavy le tatat lo avarun thak January ni sari kum sang ni alo in her chuame chuan mason na ro pui takan nei ta Toronto police te chuan call poimo heavy uchua kan dong tanol mai motor tlan chiat na motor ni anrin in atai lek nu ngei mai khalo nia rinai takin thilalo shezek le ngala chunu chuan anin sut tewe ma wangin voi ni lai a motor brake chut nin aron in soya nu chui tu ten misual motor ni nge an hriat chu minivan ani thute anung kong khar pani nei chi nia a hriat thute a soi boka nu chui tu te chuan motor chi sang an en tira chung zinga chuan misual motor ang chuan an thlan tira a hriat chian hmel viau ani police lam chuan a chian le zual nan chu tiang motor ngei chu mangin tol thana thlen tu ka parking lota motor tlan chua danang chia chuan an ti china CCTV ngai mangin a thla an lo la boka ti chuan tol thana thlen tu ka CCTV record le an video siam chop chuan an en mila amai ro chu misual motor le an motor man chu ain ang thei ta hlek lo mai chu wang chuan misual motor man ang nia chu nui na soi po chu rin bur chi ni nan shele talova a hole ta vek mai na chi tu te chuan an thu hria da piang an bo zuya an theina zona chuan ma puan la chak ve hlea amai ro chu mason naom hlei thei silo chu a chapa mi puilamin an dem na thuan lo chak chuak ve reng bok nen Toronto Police Station chu ultra fort ang main are hian are chuap mai ani chu ti lai chuan forensic team te chuan
sei gania taxi chung chu top nan vai khat han dap chhuale thainan sia ti chuan super uluk el tiang bon tuar turu mangtarain an endik le ta ama an lo mu mi alo risit pakati an mut chuak ta hlol mai chu tual chung hotel pakhat risit hi alo nia abuk tua chuan an victim saigane ming alo chuang wang mai ti chuan lead investigator koribo kasile a ho te chuan chu risit phek te takte mang chuan nu chui na chuan an thok tran le ta chu risita update te chuan an chianga anu pui zin bo lai lo ni reng maya saigania chuan anu pui om lo lai rem changa lain hotel lama nula alo thuan zike tina ani theyangem anu pain kara ing thuruk ngeom e heu tumlo lama min shwailu ta thut mai le detective kori chuan saigania riana hotel chu awatlo ngala amai ro chu amuna thokte chuan saigania chu aron thlenom reng an lo she hau lo maya athala kan an en ngial poin an ngai tua chuak zo tlat lo amai ro chu pikori chuan saigania chanchin chu han chui zui le hlek thai na sia ani tin hun mandan a thian kom thinte a bazar na mun tiang rengte a chetlat na vel shim chu shiat vek adu ta ti chuan an victim chanchin chu luk zokin anan chui ta saigani chu pangoi choi le in thlashung mi takalo nia thiana kom tam lova a kom ve chun te po a hnampui amang thowa Afghanistan atanga ron pem lut te an ni hloma tin atlang puin an Afghan pui te dor pathuma an chungkwa chuan bazar deuh ber thina ni ti te an hre theita ti chuan nu chui tu nu chuan chu an thian te dor chu vatlo kwal thai na sia ama saberatan West Toronto Alhamara meat shop an tia chuan an vakal ta ador nei tu zekrola wali zada chuan saigania nen chuan a hran pa takanin kom lem lo thu lo soya a customer naran ve mai nin a ba kami mal nun vel te chu engma a hriat pui lo nin alo in soya nu chui tu te chu an hlok ho viau hran lo amai ro chu pikori chu ala bei dong du chuang lo sai te nu pa chu an sum chet vel dan te an en fia ve shim china shele ta tun chum chu ati sual to lo ti sual lo heavy takani sai anu pui na fi sai chu mi pakhat lon lak na tan goran tora chanalo dil tian mut chuaka chu pala chu an chung kwa mi po ni lo an veng sasat kumsom thum pakhat mi zekrola wali zada kha alo ni dai mai an lon dil po chun muta chuang lova amai ro chu engwanga chutia goran tora chan sak du nge ni ti chu zona poimo takalo ni ta chu sasat pala chuan saigani te chung koinan dor ve thin ti bak chu in hriat nan nei lo thu alo soi to box sia thilin thup engama chu aom nge yani chui zelang nu chui tu te chuan na fi sai le zekrola te chu la kom chian le chulin an hria ti chuan station a kovin thuan an zot fiata na fi sai chuan a tira chuan chu tinga gwaran tora chana dil lo thu a sei ma sa zet na a hnuwa thu chu zuk lein zekrola chu an maniang thowa Canada ron pem lut ania anaram lama an chung te mutura ho theinan puya du wangnin ain soi lea a soi dan chuan zekrola nu hi Pakistan adam lova chumi kan tur chuan a ho du nin a soya amai ro chu zekrola an kom na adam lo kan tur chu apa zo kan i thu lo soi ta dai maya an dot phua chop dan turan lo in shiluluk lo deuh nge ni a buai tanwai mai le detective korite chuan chumi te panin kung kai dan chuan an chui chiang ta Pakistan a chuan an lo zin dun nge ni ti an hre chuak ta hlol mai amai ro chu nar hnuaya phatna bo lo an ti khamo hemi te po hian in soifiana thadeu an lo nei ve tlat in thurwal po ni chuang lovin airport anin mulol nin anin soya chu mai ni lovin an pani chuan an ron horwal le chia boka in thurwal lovin na fi sai chuan a chungte in nei turin hual na hun mang tura zin angina in soya amai ro chu police lam chuan eng kim fin fia zelan du tlat toa chu in hual na chuan an chui zuya amuna ve mi pakaran zong chuaka
chu pa chuan an hun man na video vel po alo nei nual maya ti chuan nu chui tu te chuan chung video vel te chuan an ena na fisai chu kormoi sen te nen alo vul na samaya nuam po ati mel ha viau ani chu ta le a chang tu paron lang ve ta an veng sasat zekrola nge mai kha alo thu ve luau mai an lain thurwal lo chewangem o nui za thlak top ha nu chui tu te chuan thilom zian man thiam ta saigania rong taka thani ma chang dai to khan anu pui na fisai le zekrola te chu an lo in thurwal lo photo nin alanga engkim chuin nerem chhota viau mai amai ro chu tiang khopa fin fiana fia fai fakom to chung po chuan na fisai chu eng main lai china nei lo thu sain ala tang ko ve tlat maya nu chui tu te lam lain an oi to big lo khodang hoi zai reng an rel to lova phabuai theimia lo tur khopa evidence chiang kek ko kan nei theinan an pani chevel chungoi rengin an en thlata thap mai ani ti chuan saigania thia tanga thlathumna kumsang ni march thalawin her chuaka na fisai chuan a pasal thina khana hong na sat ema wangin an chen dun na thin anin po chu chhuasan hiala du thu asoya chu thil dang dai le ngai hanti thatlo na wak chi po ni shan lo suilung nu ga kai thove lunga lenge mai loi thli kanul ka tuara zo love ati ve te po anima na amai ro chu tia in son mai turan ngai lai chuan ain son tur chu in buat sai na satama ma rin lela kai pha le ta furniture thara leya a phur mel sur hle thomno thara le tron boka ama point pen par chhota hlea a pasal rong taka thattu pon la chui chhualo laya chutia makeup bai eng lovati vel lo pan sek mai chuan nu chui tu te mita ti kham hlea pasal sun om dan turnin an shelo ti chuan chu mei thai samthar nei chu luk le zola chui chian trulin an shia a hun man dan te a thian kom thin te le a chevel shim te chu en thaturin karpanin an zui tangat ngat mai ani chu tiang an en thlak lai chuan ni khat chu shopping mall pakhata luta alan dan maya chuan bazar satlia ve mai te po anga engama chen nuaron chuak lein ven pakhata lut tanal maya an rinang ein chu ven nei tu chu in thurwal mi alwa lo zin pui to zekrola nge mai kha alo ni chu ta anin hmuna ven chu police hovin misual tlan chiat na motor ni an hriat nen khan alo inang em mai le ngala en thatu te chuan an thokrim thlon don lovani ti anin hreta ti chuan an kalna pia an zui zela chumi te pani chu hotel pakhatan lut dun tarap mai a chunga chuan zui lu zel chiani lo tian hret hiam vea mangai na lipuya an lo in lilu dun bar ni vai chuan pa ber chu nok sak viau don tia chiang reng maya thilom zia turo mang chu beng nei tan chuan man thiam hun to viau ani amai ro chu ti lai tak chuan an mien thlak pani te chuan en thatu te chuan ron mu ve tlat maya chutia en thlak an ni tian in hriat ta ka chuan relote an in khungshan hnuwa an hole ta dai ani amai ro chu en thatu te chuan ngai thatlo na tham thilenga mo zatan muto miawa han bo zui lo phal chi ani lo ti chuan zekrola chu an kom le ta zekrola chuan mola chuan ti pal thil thua in muan ni thu sein na fisai coffee lai wa mufua anin kom zui ta nin ain soya na fisai chuan tu tene mon zui ru kreng thule a hlau thu te lo shila wangin mun fal anin biak theina tur hmuna a hruai ta nin ain soya ma se na fisai zui ru reng tu te chuan coffee in ozong lo ni ti an sha chiang na samai si tin an zui ru ka wanga hlau ni se hotel berkher han pan pui chu a om ang lo lutuk pu zekrola chu ain soi fel hlei thei to lo nu chui tu te point poi khoi tu ni thei dang zon boya in chumi te pani ngorong ra chuan in sorbing an du to an ti fu ti po anin hai to big lo ti chuan a fin fianan thil pakhat ti chin an du le ta
Zekrola ven chu CCTV motor nen khan ain ang reng MTN fiale shim China shia ti chuan ama an tiang bokin Zekrola motorang chia chu mangin tol thana thlen tu ka taxiron tlan lu dante ven manga misual tlan chelai tele midanga tai trep dante chu atak ang thei ber turin anan tile china tin CCTV ngai bok khan video nan lo la le thlap bokani ti chuan an video siam chop chu tol thana thlen tu ka video nen khan an en mil le ta aloin ang phiang sen mai hi lo nia anrin lel Zekrola chuan misual ninge an hriat motorang chia chu alo nei ve ani ti an fin fia theita amai ro chu an evidence nei te chu court han din puya tan em chuan ala khal tha chuang lo na fisai le Zekrola te chu an king don ani chuan aya fin fia narin tlak zo kan lamamo tlat chumi tur chuan nu chi tu te chuan Zekrola ven chu ven fia chulin an hria ti chuan detective kori hovin an wathok chuak le ta Zekrola motor chung a chuan thi sen farenga mozat mu turom ngala amai ro chu thil mak vakani lo sa ta nia a motora chuan phurpo phurfowa ti sen chu om ngei tura ngai ani zok tu chui tu te chuan ngai thatnan tin chung thi sen sample te chuan an endik ve shima anrin ngein ran thi sen alo ningeya abak thil dang hanrin hlel tur pakhat man mutsuak talo ani amai ro chu tu chui tu te chu an la beidong chuang lo ngai tuana thar an nei le ta saigania taxi chunga evidence sang an lak hom zinga khan Zekrola DNA lo om hlau chuan tol thana motor chunga alut nge ani ti a chiang thei dona in soifia har sachal to dona ni ti chuan tu chui tu te chuan Zekrola chu a DNA sample la kan dila ma se alo du tlat lo tisen ka muhian ke allergy chuak thin alo ti ve tlat maya awa han oi om lo ber tak sa sat berin tisen allergy han nei tlat mai chu dota po hian oi om deuh te om vea police lamtan po han oi chi zia zang ani lo ti chuan eng tin emo DNA chuan nei sak tange nge a mai ro chu forensic lamin uluk takanen dik nuwa po saigania taxi chunga DNA sample an mu chua tele Zekrola DNA chu aloin mil hau lo mai tol tha thu buai thiam lo chantir tur meu chuan an evidence nei chu la chak tok lo ti nu sui du de chuan anin hria anin ngai zong Pakistan a pon zindun in hual na an tel dun hotel a pon panin kan mu chu wang chuan an thani don chiang lutuk ti ngot chu ko ta chuan thutling ala ni don tlat lo tu chui du de tan po ma han lak le mai dan tura wang ta hle investigator de chuan a koto pa an chang to tin shein Zekrola le na fisai te in biak na chungai thlak ruk top mai thain an sheta amai ro chu mi in biak na ngai thlak ruk le lo record ruk ringot ti court chunga evidence atan alam man tlak chuang lo Joseph Gaza Thihna case apo Geronimo investigator te chuan kan hriat to kha chu wang chuan anrin hlel om dan te tu chuina ta na poimo dan te soin judge ne na anin biak na lo ngai thlak ruk chuan deal ta top maya chu tinga court hriat puina le phalna thlapa tian ni chuan evidence atan man thei ani don ani amai ro chu mi mimal zalen nawa inti borban sakna ni thei wangin court thian he phalnai an pe chuak mai ngai lo phalna lo pe chuakin engma ni le si lo se an ngai thlak ru ka te khan lo man chuak ta bok se thu nei tu te ngei po chu an king le thlau thea chu wang chuan an film khur le thina hemi tumpo hian Thurûk zatan nga nuwa court chuan phalna pe chuak ngam chawa ti chuan telephone in biak na chu an lo ngai thluta ani an ni chuan an ngai thla ti hre hek lo le alo ngai thatu te tan po za thlak rum khopin anin beta kung maya amai ro chu an chan ber tual tha thuero an la soi ta chuang lo chu ti rol chuan kanin ngai zong lo ti som sari ma se anin biak na tang chuan phatrual ni tolova chu wang chuan na fisai chu handop that le trulin an sheta tun tum chu rik ve deuh thak ngai poin in suman tum to big lo ti chuan an chauka ange en walu chil tarup maya
dar karli chuang zeta chan chin an hriat zong zon an phor sak ta ka chuan nafisai po atang thei ta bik lo apasal saigania thi ma thlaing ma zat liam ta tang khan zekrola nen chuan anin ngai zon to thu a sei chuak tange nge a chuti chung chuan apasal thina chuan in hnam hnoina pakhat ma nei lo thu soin ala tang na sangang mai amai ro chu athil hriat te chu athup seng to bik lo te po ni ange apasal thi nu lok khan zekrola nen an muddun thu le chumi tum chuan a oma pema nei thu a sei chuak le ta hlol maya chu thu chuan nu chui tu te benga ver ta zak mai taxi chung om dan atangin tol tha tu point hiam enge mo nei ve nge en lo ring sa khania an ring sual lo ni na lang don riau chumi ni tang chuan na fisai chu zekrola la theng ber oma tum ta mi padang te an chai sana chu chuan zekrola chu ati thin ur ngang mai chum khat chu nafisai leng ho an kota lo changa na sat takina an khuma chu ta le i pasal ka thang khan ka that ve don che ti na vau tamaya chu nafisai mak paina lo shave kher boxia chu tong kam khat chu nu chui tu te tan apoi mo ta em ani saigani chu athat ngei ti ama ngei na sei chuaka chumi chu thu she tu anom boka nu chui tu te chu an confi heavy ta ti chuan tol thana thlena tanga thla som lai liam nu september ni som priat kum sang ni khan zekrola wali zada chu muhammadullah saigan ya tha thu boirin hlel thu a chuan an manta ani tu chu tu te chuan zekrola chuan an do pa ma se an puna chu a pha fai veka tol thana lamai chuan nafisa in sira nol chu alak na thu te shemati thu le arilu na thu vel te chu a soi vak ringot maya atana poi thei tur chu soi du bik thak lo phakar ver khop mai awma liam na fisai soi po chu an en saka alo nei nge ya amai ro chu in soi fiana thadeu alo nei vetlat kini chu sa sat kan nia ni tin chem kan khoya kanin tipal fovalom hei po hi ka sakhaya ron tlapala chumi vela chuan ka intipal mai ani ti na soi mam nal hle ma se atu soi zong chu nu chui tu te chuan an oi to baulo amain puang du lo ma se evidence an nei ang le thu tu te be chanin prosecutor te chuan court an ma chon ta ti chuan january ni som pasari kum sang ni pathum khan zekrola wali zada chu first degree murder thu buaya thiam lo an chan tir ta dam chung lungin tang tur le kumsom ni pathuma tan ma chuan parol po chuak theilo turin a chung thuan rel sakta ani kumsom bang tang tling to ten parol an dil theina dan faint hope clause an ti tlo chanin kumsom panga tan tlin nuwa zekrola chuan parola chua dila atan lai khana fel reu khop maya in sual boina ti vela tel ngai lova english te polo thiam to in lekha te po alo zir zoma tangweng tu te po in an fak hlea atira tan na tang khan tanin nuam de uzoka te po an lo son to nge khongai ma ka parola chuatir mai po om takani kumsani som pani thleng ka chuan saigania thina chuan in nam hnoina nei lo thu soin ala tang vengar ngara atopa athange ni thuin puang ve tange nge a amai ro chu atum reng wang ni lo mani in venna self defense angin ala in soi chewa in venna na vit mai ani thule chumi nu chuan ni khwa she zui lo thu ala soi ta shama ma se ni khwa she zui lo in soi chunga vai som nga chuang han vi chu boy hi a in veng ne ma deu chu ni chuin soi thiam na chu a chet sual pha ta jok nin angai thei parola chua dil na ngai to tu justice ian nordaimer chuan mani in soi thiam na tum fo mai hi poyati tak lo zialan tir tu ni tin ami thanu pu lo wi re sakdan le angai zon zui mai du dana te atha dan rap thak tak te han thlir hian tuna in la fel som sari ma se khongai kan balo ati ve de ungata July ni thum kum sang ni som pasari khan judgment ati chuak lea zekrola wali zada chu dam chunga tang hlen to turin a chung thuan rel le ta ani
Saigania nupui na fi sayero ai nam noi na chiang taka fin fia theni miao lo wangin rin hlelom te ma se a pasal thi thua chuan eng thu buai ma or talova ai nam noi lo tak takem tiero soi ho fe thamala niang chu